thir tu te chibai le vek ule ore tun trunga chuan kum sang ni le pania an ti chu The Lord of the Rings The True Towers Lord of the Rings Part 2 kan thlir ho ve le thung don ani khonga in ila met lawani chuan like le subscribe kha milo me dum sak ve ta che Fellowship member dam chuk te chu group thuma anin thren ta phok maya Frodo le Sam te chuan harsana tam tak patlangin anjin kon zo ve ze la Middle Earth chan chu na na Mount Doom lama zungbun ti chetur chuan an kal zelani City line Mary le Pippin te chu orc ho chuan an lo man ve boka ani thla takin an mani ho chu midang in aron be wang chuan an tlan chuk thei hlawani City line Aragorn Gimli le Legolas te chuan naupang te chu haron zong ve zel boka Gandalf kha Belrog nen khan khur khuruma khan an tladun kha ania Gandalf chuan an tlak hnu khan a chem te chu kengin Belrog chu a chun tamol mola ti chuan an pan hi chuan tuya an tlata ani amairo chu Frodo mumang mai alani thung Frodo le Sam te chu Mordor lam chu han pan zela an kalsot lo kher mai an kual ringot mai ni hian alanga Frodo chuan hlataka chuan Sauron a thin rim mit meng te chu mu hian a in thria a hlau thong em ringot mai ani chumi hnu chuan Frodo le Sam te chuan engemo rim chetak mai hi an hrezuya nakina chuan thil siam danglap tak mai kan venga fris le TV siam thiam ni om tak mai hi aron langa chu Gollum chu hani Gollum chuan an ma ni chu azungbun ruwa aron puwa zungbun chu sakatumani Sam nen chuan a in sual ta a pahnih na chu alo hne lo hle maya ti chuan Sam chuan a ngonga chuan hrui chuan a phura a hnu kalta dot mai ani Sam chuan arin lo ema wangin ti hlum mai adua amairo chu Frodo chuan a khonga ya wang chuan an kong hruai turatan an ti ta jok ani ti chuan a ngonga thlun na po chu an phel sakta lelama ve thung chuan Legolas Gimli le Aragorn te chuan naupang te chu han lo zong zela Rohan lalina ve thung chuan chanchin thalo halo thleng ve me ka Ewin le Omer te chuan an nalpa thiu den hena chuan chanchin an ron repota Siramana sipai te chuan an lalfa pa chu an liam thu an ron hrilani an lal advisor uamtong chu misual lutuk mai hi halo ni hlau maya ama wang chuan emor po chu khuwa tang chuan an hnot chuk ta hi alani Pippin le Merry mantu also te chu Rohan sipai rual te chuan an ron bei hlau maya chung sipai rual te chu Rohan lal ina tanga an hno chu tak omara chuan a howani ti chuan Pippin le Merry te chu tlan chukin ramolama chuan an tlan cheta a chuin hu reivak lowa chuan Aragorn Legolas le Gimli te chuan chu tilai in dona mun chu an ron thleng ve thuaya amairo chu tu ma chu an lo to lova mithi in tiang ur ringot chu an hmuto ni tu ma dam chu kanom lo ni nan hria ai ve an nga hnuwa chuan ken hnia kan hmuta a chu ken hniak lam chu an pan ta zela naupang te po an dam chu ni anga in an lom ril ru hle mai ramngolama chuan Gandalf chu aron lang le ta hlol maya an ni po chuan makan ti viau mai amairo chu Gandalf chuan thilom zia chu an ni hon hena chuan a hril ta a Gandalf chuan an hmaloka chuan indona rap thlau lutuk mai chu aron thleng dona ni ti a hril ta a Rohan laram chuan be tok dona ni ti chu a hrila ti chuan an ni ho chu ram ngo atang chuan a hruai chuakin faifukin a sakor chu a han aurai raya sakor var nal tak mai chuan an ma ni chu aron panta ti chuan Rohan lam chu aron pan ve ta ani lal ber an mu ma chuan an rau thum te chu da tir vek an nia lal in aron lu hnuwa chuan saruma na control na hnuai tang chuan thadin chu aron tizalen theita a thadin chu putar taka tang chuan naupang taka aron chang le a tharhui te po aron nei le ta ani ti chuan athuron petu misual uam tang chu khuwa tang chuan an hot chuk ta dai boka Orcs ho le Urukai ho chu an ron lan dona wang chuan mipui tam tak chu kul lama chuan an ron kal mup maya himna han ron zong ani lalber chuan mipui tam tak chu Hemsdeep lama chuan kal turin thuwa pe a chu tilai hmun chu alianin an tan po a him zok don ani uam tang chu an hno chu hnuwa chuan Seramena towar lama chuan aron kala
engkim mai chu apu hena chuan a ron hrilh vek bawk chuti lain Mary le pipin te chu thingkung te chuan an lo chan hima chung thingkung te chu hmuihmul te nein mihring angin an kal thei ve mai ani chung ho chu ends tia ko an nia ends te chuan an ni pan hi chu ven him na pek an lo in tiama Sam le Frodo le Gollum te chu Mordor gate a chuan a ron thleng ta Sorona la ramalu chu han ril ruk ta a amero chu Gollum chuan a hnung lama tanga lu tur chuan a han tia Sam chuan Gollum chu a ring thei thlot lowa amero chu Frodo chuan a lo khap ve zel thung amma a zungbun lo kol thin tu ani awang chuan Frodo chuan Gollum alaka chuan do theina anei hle ani zan khat chu Gollum chuan chung no pang pani laka chuan ril ru thalo aput hut maya aril ruwa chuan sual le tha chu ain nial ve na sa hle maya ain ngai tu na sa ve hle ani an pani chuan an mu hil dun reng maya aril ruwa thil sual le tha chu aron lu zu ta ain ngai tu na sa nge mai Frodo chuan ain kol dan chu a tha in alaga chuan anun nem hle maya te chuan Frodo lama tanda thil thalo ti chu adu talova Frodo lama tan chu haril ruk ta ni atuga chuan Gollum chuan sajupui chu hamana no pang pan hi te hena chuan siam turin na pe a tu thuana ei mol lai chuan mitam takkal ri chu han reta thut mai chung sipai rual tam tak mai chuan Mordor chu han panani amero chu chung sipai rual ho chu mihring te chuan an lo beitlat maya chung an ma ni beitu hos tu ber chu Boromir unau pa Varamir chu ani nge chung mi te chuan Frodo le Sam chu an man ta dai maya an mun pui lama chuan an hroi ta ni chuti mek lai chuan Arwen chu apa chuan Aragorn na chung changa chuan a lo ti puya Aragorn chu mi hring ni in Arwen ero chu elf ani thunga an ni na chu ain ang lo hle mai sia amai ro chu ain mangai miu mai si apa po chuan Arwen chuan adu ani ti a hria ain mai na chu a hria thiam pui lutuk an pan hi chung cha chuan harsat na a om a hlawani chuti lion mi puite chuan helps dip lam chu hanon pan bezel boka thedin chuan an ni ho chu a kai hruaya ma hruai zel boka chutian kalai chuan orso chuan aron beitatlat mai Aragorn chu anin beina chuan khama tlain a thi ni nge hian an hria amero chu vane thla takin tuya atla hau mai amuma chuan Arwen chuan alo kisa chumi hnu chuan asakor chuan ronboi somin achunga achuan tira Helm's Deep lama chuan aphur le ta ani Arwen pa Lord Elrond chuan Arwen hena chuan Middle Earth chu san tur chuan alo ti ve me ka chu ani chuan Aragorn lo ma chu hadu ani apa chuan Aragorn chuan athi san mai don ani ti a hrila chumi hnuwa chuan Elrond chu Faramir chuan Frodo chu amana ni ti chu anron hril ve le tatlat mai Faramir chuan Frodo le Sam ten hena chuan a unau pa thi chungchang chu halo zota chumi tlai lama chuan Faramir chuan Gollum chu amanta ti lumatuma amero chu Frodo chuan alo chan ve tlat mai chumi hnuwa chuan Frodo chuan Gollum chu tlan chu tira tuma amero chu Gollum chuan a hrethiam du der lo mai chumi hnuwa chuan Faramir chuan Frodo chuan zungbun thil ti thei taka dei ti chu ha hrechu ve ta Sam chuan an thil ti tum le zungbun ti chiat an tum dan zong te chu Faramir hena chuan a hril ve ta amero chu Faramir chuan zungbun chu Gandar lama chuan a kal turani ati ve thunga le lama ve thung chuan sipai tam lutuk mai chuan Rohan chu hanon pan tamup mup mai Helm's Deep lampo indo turina in pu cha tamup mupa Aragorn chuan an ni ho hena chuan an tran rual pui te som ve tur chuan a han tia amero chu thedin chuan tran rual pui an nei lo thu a lo hril ve thung Rohan lam sipai te chu an tlemin an chak lo mel hle maya orcs te le Uruk-hai te chu an chakin an tam hle mai boxia mihring lam dan chuan a zam om hle ome vane thla takin elf te chuan mihring te chu aron tran pui ta a chung sipai te chu Lord Elrond aron tirte an ni nge amma atang to a mihring te le elf te tran rul na chu an lo la chun zong zel mai hi alo ni te chu an chak e ma wang chuan Helm's Deep kul chu an ron lut thei tamaya
ti chuan sipai te chu ain be ta chi maya arab thlakin a hmu nom zonga en chuan a hmu nom hle thunga ni ti chuan urukai te chuan leilon le thildang mang chuan an kul te chu hanon lon liam ta zung maya mihring lam te po chuan huisen takin an belet ve boka amero chu urukai sipai lodan chu a hau tak kher mai atopa chuan kulbang po chu an ron ti chhetei ta elf sipai ho tu haldir chu tha ania an ron lu zel tur chu gimli le aragon chuan huisen takin an lo belet ve boka a chep lai chuan lo dang ve trang ani chuti lain en so chuan indona chuan tel ve tur nge tel lo tur ti chuan an lo in niala atira chuan tel lo an han tum zet na in urukhai ho in ramngo an ti chereu na sat ema wang chuan indona chuan tel an tum ve ta ani mai chiale no pang te chu kul chunga chuan thodep dep in an lo oma aragon chuan sipaila dam chun te chu huisen turin lo fui ve sel bok chuti ma ang taka anom lai le tlom to mai turan in ngai lai chuan sipai rual tam tak chu an ma ni tran pui tur chuan an ron lang le ta thlat mai chung te chu a ma a an lalpa misualina an doi at laia an no chu te chu an ni thingkung mihring kan ti mai en ho te chuan sarma na tawar chu anon bei ve ta a ti chuan tui khuwa chu ti che in urukhai ho chu chung tui lian chuan alen bo ta vek mai ani ti chuan indona chuan mihring te chuan ne na chu han chang ta a amai ro chu urukhai ho chu an latlom vek lo top mai lataka chuan an la omup mup maya indona chu alain tran don ek chau ni hian alang le lama ve tung chuan faramir chuan golam chu aron hruaya dragon chunga chuang mirap thlak tak le frodo chu anin mel nai ta hle mai chupa chuan zungbun chu frodo hena chuan peturin ati ani frodo chuan a petre pa sem chu aron indola sem chu frodo chuan athat le te kher maya amero chu har chukin frodo hena chuan ngai dam te chu hadil ta zoka sem chuan thilom ji chu hrethi amin frodo chu alo ne ma alo fak boka alo fui mol bokani Gandalf le sipai rual te chuan lataka Mount Doom om chu an thlira chumi nu chuan Sam le Frodo te chuan Golam kalpuin chumi lam chu an pan ve boka ti chuan movie chu lo top ta ni clear tu te atop hle min clear zo saka wangin kalome me